Ka rin lai kan la tlem rih a, engpawh ni se zaninah thu pawimawh tak tak kan ngaithla ang a, kan hruaitute ruahmanna te uluk deuhin kan ngaithla ang a, midang rawn kal tur an awm leh pawn an lo rawn kal ang a, chuan Engpawh ni se thil kan sawi zau vak hmain ti ve ang. Kan seminar nei tur te pawh hi Pathian hnenah hlanna te kan nei ang a, chumi zawh lamah chuan a tul dan ang angin hun kan hmang chho dawn nia. Engpawh ni se zanin kan hun hman tur te Pathian hnenah danin tawngtai ang. Lalpa, Pathian chung ber 2023 atanga 2024 Central Thalai Kumpuan atan zirna uar tum tih a hmang a, chuan a bawh zui dan tur kawng hrang hrang te a awm a, chuti rual chuan Branch Thalai Pawl Isua Krista Kohhran Thalai pawl kawhte thalum chuan zirlai naupangte harsatna sut kian sak a, zirlai tam takin a kan buaina thin chu Maths leh Science a ni thin a, chutah chuan tha taka an pass theih nan tiin hei kan member te zingah thiamna ril tak tak nei kan awm a, Maths leh Science Chungte hmachhuan chuanin kei hian program siam a ni a, chuan kan chu chu kan kalkhawm chhan a ni a, nakinah school lama inzir Maths leh Science bikah te harsatna nei khan chuan kha tuition kal tur kan tih hunah khan in rawn kal ang a, chutiang chuan in harsatna kha insukpian sak zel kan tum ang a, zaninah pawh hian kha Nula rinkuai kha in hming a ziak vek a, nakinah pawh tuition rawn kal apiang te kan hming kan ziak zel ang a, a bikin thalai member chinah khan chuan lawmman te pawh kan siam ang a, thalai member a ni ve chiah lo kha chu a thalai pawl ang chuan lawmman erawh chu kan siam thei chiah lo mai thei a, fate kha nakinah kan tawk lawmman sem hun te lo awm ang a. Kan lo hriat thei lo takin chuti rual chuan tuition te kan ngai pawimawh a, he kan ti tha pawh e, kan pass tha hle a nih chuan hei kan zing atang te pawh hian loan te pawh siam sak ang u rawn kal bik ah hian te pawh kan la ti duh mai thei a ni. Chutiang te chu kan hmalakna leh kan in kan inkalkhawm chhan a ni a, engpawh ni se convener te chu hei nula ram intluang i upa ram hmun thar a, Upa la nunmawi rate leh kei kan ni a, chuan convener ho ina kan ruahmanna te Upa ram hmun tharan rawn sawi fiah sela, engtiangin nge kan kal ang tih te khang a pui zual anga rawn sawi anga tin. Hman thei ni. A hman lo pawh kha in ka hria. Kha kan chairman Pu Lalremana sawi ang khan zanina kan meeting chairman in sawi ang khan tuna kan hmalakna kan inkokhawm chhan hi a va ho ve tih te pawh ngaihtuahna ah chuan thenkhat tan chuan a awm thei mai thei a, mahse awareness angin a inhrilhfiahna te khatiang ang atan khan kan duh a, zaina rawn kal te pawh kha kan hming te pawh kan chhinchhiah tawh a kan sawi tawh ang khan chuan. Ah kum puan a nei a kum inah chumi bawhzui chuan keini branch kawt te thawveng branch in engtinge hma kan lak ang kan han ti a, chuan chumi ah chuan a zirlai kan neih chhunah te hian tuition siam pek tum mai ang u tih kha a pakhat ah chuan kan han nei a, chumi bawhzui nan chuan Eng chen nge kan ti ang kan han ti leh a, naupang te zual lutuk ti mai la primary chin kha chu tlemin buaithlak deuh na chin kha a awm a, ah an harsatna kha chu nu leh pa te pawhin an tih theih tho kha kan rin avangin middle section atanga hetah higher ti ta ringawt a, chumi bawh zui tur chuan keini pali china kan chairman in sawi tawh ang a, Pu Lalrema te, Upa Tharte te, kei te, Nula Lapui te khan kha min han ruat chhawng leh a, chu mi te chuan kan han ti chho dawn nia, a thiam ber ber chu kan ni vek lo ang a, mahse Kan tum dan, kan ruahman dan chuan kar tawpah zir tawp zan apiang hian apiang tih khan eng emaw harsatna te chu awm thut thei kha mi zan khan mahse eng nge kan hre lo a, kan tum dan chuan zir tawp zan apiangin eng nge Kohhran chhunga nangmahni ho rawn theih duh khan tuition ang kha a rei zawng a fix theih lohna eng chen nge ni ang tih chu hriat chiah lohna dar sarih vel zan in ang vel hei thlasik leh nipui darkar te in ang lo hei chu a inhrilh theih reng a kohhran in WhatsApp group kan nei nu leh pa te kal thlangin leh hei khawm zanah te pawh kan hmalakna thar emaw tih danglam ngai awm chuan a hriat a hriat tir theih tho a, pawh ni se zirtawp zan kha kan han ruahman dan deuh chu ni a, zirtawp zan apiang khan. Tawh inchhung khawraih inawm dan atang pawh khan tui zawng in nei chiang, in nu leh pa te pawn an hre viau ang. Andrew, aw Andrew chu kan sawi tawh a, nge ni ela hi i tui zawng ve ang le? PUBG chu tui zawng a ni lo, eizawn nana tui a tlak lo. A then te chu nakinah hei lam te pawh in thiam mai thei, lam te pawh eizawn nana hman dan te pawh awm ang. Hei tunlaiah phei chuan YouTube te pawh hi eizawn nan a tling em em mai ni, reporter te pawhin ni thei thei mai thei ni. Thil thleng han report emaw incident entir nan khawi lai emaw incident awm a in va kal ve mai thei a. Tin, kawr te pawh a thil thleng langsar deuh a lo awm a. News vela tih ang deuha han tih chhin te pawhin nei mai thei. Khatiang khan intuina zawng tak a lo nih phei chuan a hlawk em em a, YouTuber ho hian an hlawh hnem lutuk. Thlatin nuai sawm dawn te hian ka lut a nia. A hre ka hre lo, kei chuan leh zawk a ih nang ani bawk hian in hria tih ka nasa a. Mizorama Mizo zinga YouTuber hlawhtling zual leh an hlawh an sum lak loh tlangpui pawh YouTube atang bawk khan in en thin in ka ring. Eizawn nana tui a tar lutuk a ni. Chu mahni tui zawng hriat kha a tha ber mai. Mahni engei tui zawng ber i hriat? A tui zawng ber chu a hriat. Enge Korean ho thil ei siak ang kha eng tih kha? Aw bak te kha nia nga a tui zawng a ho ngawt ang. Eng pawh ni se chung zawng zawng a hlawhtlin theih tur chuan taimak ang kha a pawimawh ber kum puanah pawh central lai pawn in a nei tawh taimak a hi. Taimak a tel lo chuan eng lamah kha a hlawhtling thei lo. Hei driver te hi hlawk a nia. He lapa te pawn in a sak theih a chhan chu driver a nih vang a nia. Ani pawh Pu Khama khan BA tir tum ṭal se chuan a ngaihna awm lo vang thu. A pa khan a tui zawng a a kal tir mai a, driving school ah a luh tir a.